Thlirtute RC Official Channel ah chibai tha ber kan han buk leh chauh a. Hei tunah hian Durtlangah ka awm mek a, ka bulah hian Pu Zalianthanga a Pu Liana ti mai teh ang. Ani nen hian vawiin chu kan han titi dawn a ni a, anin hun tha min pe hi a chungah pawh kan lawm em em a lawm thu kan sawi hmasa a ni. Tichuanin ani kan kawm chhan tura hi kan sawi fo tawh angin kan ramah thim thuah hnih han tih te Zoram khawvar tih te lar em em mai a, khang avang te khanin ani pawh hian zawl nei chu inti duh chiah lo a mahse Pathianin voh bik chawimawina a pe a. Pu Chawngkhupa kan sawi thin fo tawh zawl nei a kan ngaih Pu Chawngkhupa khan tawngtaina te a lu chungah kut nghatin tawngtaina te lo nei a, Pathian bel ruat a nih zia te chutiang chuan hun a lo hmanpui a lo tawngtai tawh kha a ni a, chutianga Pathianin a ruat he hun hnuhnung atana a mi ruat a ni a. Tichuan vawiin ni ah hian a ni hnen atang hian kan ram awm dan tur thil tam tak Pathianin a lo hmuh tir tawh a, chungte chu a theih ang ang kan han zawt chhuak dawn ang a. Tichuanin a Pu Lian hmasa berin kum engzah ngei nih ve tawh le? Kei hi Sanzakaw sawmnga June ni 30 apiang ka ni 75 na ka kal chho mek a nih hi. June thla tawpah khian ka pum hlum ang sarih nga. E a van lawm awm ve aw. Tichuanin Ram reng a awm chuan maw? Umm e e pian leh murna hi khawi veng apiang khawi khua ngei nih tih lai te kha hriat thei em? Nia, Durtlang hi e kan pi leh pu atanga kan bul a ni a, i ka nu te lama tangin ka nu pa hi i Durtlang lal ina lal thirdeng atana i thirdeng hmasa ber i ti mai ang, a hmain lal thirdeng putar engmah ti thei lo chu Lalin khua din dawn khan sangkhat zakua pasarih kum tawp lamah i Durtlang ram hi an han en a, bawrhsap phalna in khaw din turin chuan an phal khan sang zakua pariat kum bula an englo chhoh khan thirdeng neih ngei ngei a ngai si a, i Veng Aizawl veng hlui atangin thirdeng thin putar chawl tawh, tunlai atangin pension tawh hman tlak tawh loh kha e ti mai ang. Mihring danah chuan e chu chu dan ang khan a hruai chho an ti a. Chuan khatia bawk te Sanzakua pariata an han englo chho ah khan an hman remchan hmasak berah khan e ka nu pa ka pu e Pu Kapphunga hi e Khawruh lian khi khi lai khawruh lian a awm khi an ni a, chu chu thir deng tur chuan Durtlang Lal Pu Suaka khan a han hruai thla a, chuan a taka thir deng hma Durtlang Lal khua chhunga thir deng hmasa ber a ngaih thei chu ka pu kap phung a. a nih tak chu. E, a nih chu. Durtlang khua a piang sei lian in lo ni tihna a ni ta a. A dintute zinga mi tak tak in lo ni tihna lo ni chu tiraw. E, a ropui hle mai. Tichuanin i in unau bika hi i ti mai teh ang. Engzah nge in nih tih leh in chhungkaw bika kha fa engzah nge i neih tawh tih lai kha. Nia, kan unau hi hmeichhe pakhat leh mipa pathum kan nia. Tichuan ka chhang chiah Rina hi a boral tawh a, tih loh pathum chu kan la dam a. A te ber hi Lungleiah mipui fanau niin a awm a, a dang chutah hian kan awm a. Tin, Nuhnuhnung fa ah hian pahnih a nih chu. Chutiang vel chu kan chhungkaw unau bikah chuan a ni e. A nih chu. Tichuan inchhungkaw nangmahni family bikah hi. Keimahni family bikah hian kan fate damkhaw chhuak i ti mai ang. Scholarship kan awm laiin nausen pahnih chu kan chan a, chuan tuna kan fa damchhuak chu hmeichhia pathum an nih chu. Chuan a upa ber hi Lalsawmliani a nia, ani hi staff nurse a ni, kan bul maiah hian an awm a. Tichuan a dawttu hmeichhia Laipui tlang khawn pasal neiin a awm a, tin a naupang ber Durtlang saw lai veng saw an awm a, nichin pawh a awm reng a saw, a la haw phei lo va, chutiang chuan kan fate chu kan dinhmun chu a nih mai, kan chhungkaw dinhmun chu. A lawm awm e. Tichuan a nih leh nang khi i zawl nei nih kha a duh chiah lo te tih. Aw zawl nei. Ti lo a. Aw zawl nei tih kha chu i duh chiah lo niin ka hria a. Amaherawhchu engpawh ni se Pathianin hriat tir che a neih hi. Hriat a chak awm a, hriat chian a chak awm a. Tichuanin i a hmasa ber atan han ti mai ang. Hei kan ram independent kan neih tur a hi. Mi tam takin an lo sawi an lo tlang au pui tawh a. Tunah hian tihian hei kan ram then thenawm te pawh i ti mai teh ang, an buai chho tan a Zofa te chenna bik liau liau ah i ti mai teh ang. Khang kha a lo nih chho takah hian he zawlnei thenkhat chuan thim thuah hnih te pawh an ti a. A thim thuah hnih ang zawk khan Pathian a hriat tir lo che a ni maithei a, mahse kan ram lo awm dan tur leh buai chhoh dan tura hi engtin nge Pathian a hriat tir che? Nia, chu chu hemi mi thenkhatin Zoram thar an tih te pawn an sawi a ni e. Mahse chumi hma chuan i thil a hma a Sanzakaw 64 ah khan he Mizoram buai tura hi Pathian min lo dawn tir tawh a. Mizoram buai tur han tih kha. Aw Mizoram buai kan tih Sanzakaw 66 ram buai kha. Aw ram buai zawk kha. Khami tur kha Sanzakaw 64 ah khan engkim ka lo dawng a ka thih loh tur thu nen lam khan kha Mizoram buai ah khan ka pal tlang tur zia ka thih loh tur thu amaherawh chu ka tuar ve tur thu leh kan rama sipai lo luh tur zawng zawng te thlawh theihna ina a rawn bawm tur zawng zawng te pawh kha min dawn tir sa vek a kha kha i chu chu hemi tunlai tawnga ram thar an tih hma khan Mizoram buai kan tih Sangchikaw 66 kha chip chiar takin i ka dawngin ka hmu a, chutiang chuan kan tawrh dan tur te amaherawh chu keimah tak bik chuan ka nun ka chan loh tur thu leh mi tam takin nun an chan a, amaherawh chu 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 nakin a rah tha chhuah tu tur a ni tih kha rambuai kha khang kha chu a nih phung tur leh kan tawrh dan tlangpui kha chu a nawlpui kha chu 64 khan i a inlana a tunlai tawnga an sawi ang chi kha chuan ka lo hmu hmasa tawh a ni. Tuna ram thar kan tih erawh hi chu tur mi tam takin Zoram thar an tih thenkhatin eng nge ni engtin nge an tih aw lei zaiawn te pawh an tia. Chumi tur erawh chu Sanzakua 81 February ni riat Pathian ni zanin Shillong-ah Madan Riting ah Alu Kudam an tih ah khuan in luah hawhin ka awm a, chu chu Pathian ni zan a nia February ni riat kha a tuk thawhtan ni ni riat kha kan exam tur a nia kan exam zo dawn a, September Sazikua 80 atanga February 1981 thla ruk chhung kha Central Account Training in Mizoram sorkar in an tirh zingah ka tel ve a, kei hi Forest atanga training a tirh kan nia. Forest atangin mi pathum kan nia. Chuan a training zawng zawng zah kha ka sawi mai thei lo a, chumi zingah chuanin Hindu pahnih an tel a ni. Hindu pakhat chu Assam Rifle, First Assam Rifle atanga clerk Chu chu a tel a, pakhat chu Pu Siam Bahadur a, keimahni Forest atangin. Forest atanga kha account training kha mi pathum kan awm a, Pu Siam Bahadur a leh ke leh Lalram Engi. Pu Siam Bahadur a chu Hindu a nia. Leh heta Hindu englo Assam Rifle mi ti lo kha chu Mizo zawng zawng dang kha chu Christian vek kan nia chutiang chuan thlaruk chhungkhu laia kan training laia kan Training tawp dawna kan exam dawn zana lehkha zir tul hun tak maia zana he thil Zoram thar lo la thleng tur kan tih a ram hmul phurh te leh a eng khatiang zawng zawng kha ka dawn chu chumi kum chu ni e. E, a nih chu Shillong-a in awm lai leh tin chu lehkha chhiar tul lai tak a nia in dawn hun kha tisa zawnah chuan a hun lo mang e aw han tih tur lai kha a ni a. Tichuanin kan let leh lawk ang a nachin khanin Zoram buai hmasak maw mnf tih la chiang awm e kha buai lai kha a ni ta a i hmuh hmasak a kha tiraw. Tichuan khalaia kha a hmuh tir dan che leh a lo thlen dik dan laia kha tawi fel deuh hlekin a sawi thei em? Chu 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 64 khan khami ram buai tura kha chu ka hmu a, tichuan ka han hmuh dan kha chuan i a bul tak kha a tirah ka hre bik lo va, chuan in ram awm dan tur tia i ka kan sawi hmaih ka sawi hmasak tur tih chu Sanzakua 64 a Rambuai lo thleng tur min rawn hrilhtu. Leh Sangzakua 91 a ram thar kan tih tak i chanchin min rawn hrilh min rawn min rawn hrilhtu te kha a ngil vantir ko nge eng ber nge ni chu ka hre lo a ngai an ni a pahnih pahnih an nia 64 a lo kal te chiah khan 81 ah A 64 khan rambuai tur chanchin min hrilh khan an lo kal a, chuan hun ral leh tikah i hnenah vek kan lo la kal leh ang an tih ang chiahin February ni riat 1981 ah ram thar kan han tih tak mai lo awm dan tura kha kha mite pahnih bawk khan min rawn hrilh leh. A ngai em ni? A nih chu chu mite pahnih lo kal chu mihring ang ang nge engtin nge an lo kal dan kha i hmuh dan a kha? Mihring mihring a thla thla pahnih ve ve an nei a mihring ang chu an ni lo. E a nih chu a hring a hran ang khan an lo kal tihna nge khalai kha? Aw aw nia. E engtin nge engtia i awm laiin nge in hmuh khalai kha in tawn dan a kha? I chuan khatia an lo kal kha i hemi ram ram thar lo la thleng tur hi chu leh A hmasa zawkah pawh khan min hruai chhuak a, tlangah khawvel ram zawng zawng kha min entir vek a hmasa ah pawh a hnuhnungah pawh. Tichuan a hmasa zawk 64 mi ram buai tur pawh kha sipai lo lut tur zawng zawng te kha ka lo hmu lawk vek a kei chuan. A nih chu zel ang kan tih pawh a lo ni lo tihna a nih chu turaw. Zel Zel, a nia ka hrethiam lo zel a, zel hi ka hrilhfiah thiam chiah ve si lo maw. Chutiang chiah chuan ram lo la awm leh tur chungchang pawh kha i tikhan tlang sang takah min hruai a, chuan tikhan hmar lam, hmar lam hawiin min dintir a, hmar chhak lam tikhan kan min hawi kual tir ta ti khan min hawi kual kual min hawi kual tir khan kan ramri tur kha a rawn pawng chhuak zar zar a ni. Heta tanga mar tawp atang khan tian khawchhak zawngin maw heti zawng hian Ding zawnga her kan ni. Aw e. Tichuan kan ram ri tur kha a lang vek. Ram thar kan nih huna kan ram chin tur kha. Ram chin tur kha. A hmuh tir che a ni maw? E. A zau in i hria em? A zau e, zau tak a ni. Aw, a nih leh kan sawi tak ang khan tunah hei Manipur kan tih te, hetah Burma ram kan tih ang zawng zawng te kha a huam hmelin i hria em? Manipur saw nakinah a hei a bu in ziak rawh min tih avangin mi tam takin ka ziak ta kha a nia. Sanzakawi 31 a ka dawn kha a ziah hun tur, a puan hun tura kha ni chi Pu Dohema thih zanin ka tlaivarna ah khatah khan khata tang khan ka puang chhuak ang chauh a ni ta a. Tichuan chu Khami khan mitthi lumenna ah kan kal a, a tukah chaw-in ka hawng a, vuina kan engkim kan tih zawh hnuah khan chuan chu Shillong-a ka awm laia ka dawn a nih avang khan a thutlangpui ngawr ngawr kha ka ziak chhuak vek a, chu chu a tuk February ni riat Pathian ni zan a min dawn tir kha a tuk nikua kha exam tur kan nia. Exam dawna lehkha zir tul lai tak khan hei hi min dawn tir si a. Chuan a tuk zingah chuan ka thawh ve leh a thutlangpui ka ziak chhuak ta vek a. Chu chu envelope ah ka dah sealing wax ka nei sa hrim hrim a. Sealing wax in ka char a, ka suitcase ah ka kal hnan a. Chuan chaw ka ei a chawi kham hnuah ka exam a, exam zawh tikhan ka lo haw leh hnuah khan kan phawrh kan dah tha ta vang vang a, a puan hun tur kha i fanu hi kum sawm leh kum sarih a nih hunah chauh i puang chhuak tur a ni. A tih avang khan kan nu thingrem mawngah khan kan dah tha tha ta char char a, February thla tawp kha Kan haw ni thlen ni kha ka lo chhin chiah si lo ka hre lo a, Sanzakaw 81 chuan kan ti ta char char a, Pu Dohema thih tuk Sanzakaw 94 a ni leh lai te kha ka hre ta lo. Khatah khanin a puan hun ni ni tih kha ka hre chhuak ta chauh a, thingrem munga kan dah char char chu kum sawm chuang a nih chu ka phawrh ta a ni. Chumiah chuanin ka puang chhuak. I hre i hre chhuak hlawl mai ni maw? Hre chhuak hlawl mai. A hma kha chuan ka hre tawh lo. An dah ngar kha ni a. A ni tur takah tikhan hriat tir in awm tawp tih na ni chu. E va han ropui leh zel. Hema mit Durtlanga pa upa ber pawl e kum sawmkaw chuang a nia ni thih kha khata tlaivarna ka va eng lo kha i Chutiang chuanin a tukah khan a tuk chiah kha ka lo phawrh chhuah ni tur a ni tih kha ka hre chhuak ta a ni. A hun taka ka fanu kha kum 17 a nih ni chiah ni ta a ni. A kum kha engzah nge i ti kum? Sazakua 94. Kuali kum ah maw? E a nih chu. Tichuan nia tunah khan kan han sawi pawlh ang deuh khan a lang palh tih ka hlau a, in a chin khan ka han zawt let leh a, ram buai lo awm tur mnf buai laia kha kan han zawt Ka han let leh lawk kha a ni a, chuan tuna i sawi leh kha chu tuna kan hma a lo thleng tur, kan hma lam a mi tur, hma lam a mi tur kha, a hun leh ni kan hre chiah lo, aw hriat chiah si lo kha a ni tih lai kha kan han sawi tel leh ni ta sela a tha awm e. Tichuanin nia rambuai kan han sawi takah chuanin kha kha Pathianin khalai tang khanin i a hmuh tir che a tirah kha mi van tirh koh i lo tir lo hrilh tu che lo kal khan i lo ringhlel ve deuh em nge engtia khalai kha rinhlelna ka nei lo nei lo maw aw a chhan chu anmahni kha i keimah thinlung leh thlarau ah khan i Pathian mi tir a ni tih kha ka hmu tlang nghal vek zawh pawh ka zawt lo a nih chu Ka hmu tlang nghal vek. Nia khalai kha ka rilru lo awm chu Pathian mi tirh nge niang aw entir nan van tirh koh lem te pawh Setana te pawh an lo kal thei tih te kha ka rilru a lo awm a. Kha lama rinhlelna kha ka nei lo reng reng. A nih chu. Pathian mi tirh a ni tih kha ka thlarau khan a man nghal. Aw a nih chu e a ropui khawp mai. Tichuan a nih leh Khalai kha kan han luh chhoh tak tak hmain tikhan in puang chhuak chho a, tin i chhungkhat laina ni emaw a kohhran ram khawtlangah te pawh lo ni ta sela, i thupuan leh insawi te kha lo awih lo tu emaw, lo duh lo tu kha tiang chi kha i tawng nasa em? A, keimah mimal anga a chutiang tia i an rin lo thu leh emaw an eng emaw chungchang chu A a hran pah chuan tumah chuan ka bulah an sawi hauh lo va, amaherawh chu hei entir nan mihring reng reng chu min lawm tawk leh min lawm lem vak lo te chu kan chhiat leh tha hriatna pawh hian hriatna thinlung chu a nei a, amaherawh chu khati zawnga dodalna hran pah lutuk chu ka nei hauh lo, chu sanghnih hma lam ah kha chuan Kohhranah pawh Sunday School, puitling Sunday School zirtirtu ka nia. Tin chu bakah hei khu hei tun hma thlarau bo thlarau bo zawngtu TBZ. Aw TBZ TBZ te pawh kha i a bul tan ni takah chuan ka tel lo a mahse a bul tan chhoh tan tir atanga i a lo inhmang ve enge ni committee member ka ni ve nghal chuan tichuan hun a lo kal zel a i chal Laipui tlang kohhranah khuan Santal Christian Fellowship a ding a ni. Laipui tlang chu PWD hnuaia midum ho tamna a lo nia. Kristian te kha tih an lo awm chho takah khan Laipui tlang khan Santal Christian Fellowship kha a ding a. Tichuan chu Santal Christian Fellowship chuan Dumka rama Dumka District-a Dumka ho hnenah anmahni helaia awm ho te khan An chi leh kuang kha an vei a ni. Lal Isua chanchin hi an hriat ve an duh a ni. Chuvang chuan Laipui Tlang Kohhrana Santal Christian Fellowship hmang khan Kulai khuan ram thar i ti mai ang. Hmun hma an zuk eng lo a, chungah te pawh chuan Lodiha khu center a ni ta a. Kungah te pawh khan a zuk kal ve zak zak a maw? Tichuan chu bakah Hei China rama China rama ring lo mi Pathian la hre lo tam chungchang te kha Pathianin min dawn tir a, chung te pawh chu Aizawl Forest Division a Head Clerk ka nih lai khan Pathianin Pathian i zan bawkin i min rawn tir a. China rama China rama i chipui te Krista chanchin la hre lo te hnenah khian chanchin tha hrilh a nih theihna turin in kohhran hotute a rang thei ang berin. hmu ang che tih kha ka dawng a ni. Tichuan kan sawi ta a khang vel kha ti hian min chhang ta a ni. Chu chu ka ziakin ka hria a. A nia i hriat angin hei ni e Chanchin tha hrilh hna hi kan englo chu a ni ngei a, amaherawh chu ram hla China ram te chu Communist ram a ni bawk sia, i eng pawh ni sela keia thu an dawn lo kan hotute hnenah te pawh ka lo sawi ang a, chanchin tha hrilh te chu kan tih tur a nia, chuti kha tih eng pawh ni sela i kan hotute hnenah te pawh ka lo la sawi ang a, a tia ram thar lampanga hotupa chu ni nge ni. A hnuah pawh committee ah chuan an sawi ni awm tak a nia. Amaherawh chu thawk leh khat a, foreign a missionary han tirh nghal zung zung kha. Mahse chu foreign a missionary tirh tulna i synod a va thlen tu hmasa ber pawl chu kha nih hmel viau a an sawi hmang khan maw? A nih chu. A sul chu tui lo ni reng tho tihna a nih chu tawh. A nih chu e. A ropui lawmawm. A thil engkimah a sul su tute zingah i lo tel a rawngbawlna ah pawh. Tichuanin nia kan hriat duh lai taka chu khami kha Pathianin he Zoram lo thleng tur independent kan neih dan tur chungchang a hmuh tir dan che leh khalai chho vela kha engti zawngin nge a bul a deuh atang khanin a han sawi dawn mi nia khalai ka ngaihthlak a chak awm a. Kha kha ni e chu ka sawi tak ang khan i Kan hriat angin hei i thenkhat chuan Kohhran ang pawhin kan pawm lo va, hnam Mizo hnam pumpui pawhin kan pawm lo va, kan an pawm lem lo va. Amaherawh chu mi tam tak rinna leh eng lohah chuan Pathian min Mizo fate min koh chhuah dan hi eng emaw tak chu kan ni ang tih hi chu thil rinawm a nia. Mi tam takin a Israel hnam bote zinga mi kan ni. ang kan ni e an ti a, Kohhran ang chuan kan pawm lem lo, hnam pum ang pawhin kan pawm lem lo. Amaherawh chu mi tam tak ringtu, a dik ang a tih ringtu te kha chu mi tam tak an awm mek a ni. I Pathian ina kan hnam min kaih chhuah dan te pawh hi i ruat ruat bik kan nihna te pawh hi a awm ni awm tak a ni deuh hlek a, chu chung avang chuanin i nia. I ka sawi ang khan 64 ah pawh kan ram milem laka milem betute laka atanga tal chhuah tuma ram buai tur te pawh min lo dawn tir tawh ang khan i chuan nakina ram thar lo la ding tura kha i Chu ka sawi ang khan 64 a lo kal angel kan ti dawn a, vantir kan ti dawn, thla pahnih ve ve nei te a hma a lo kal tawh bawk tho a kha an an sawi ang khan i hnenah engtik emaw kan lo lang leh chutih hunah chuan in ram awm dan tur kan la rawn hrilh leng che an tih sa kha ka ni a, chu chu February riat zan chuan an rawn lang leh ta chiah a, ngai te chiah khan nia. Tichuan anni khan in atang khan Ah min hruai chhuak ta a tichuan tlangah kan lawn a, tlanga kan lawn khanin hmar hmar chhak kil hawi hian min din tir a, chuan ka vei lamah pakhat ka ding lamah pakhat tikhan an ding zel a ni chuan le khatia hmar chhak kil hawia min din tir khan i ding lampang atang khan hawi kual zel la hetian i vir tawp leh thlengin chutah In ram in ram in ram tur chin rin dum deuh raih rin kual lo kal zel chu ngun takin in la chhinchhiah ang che min tia. Chuan an sawi ang khan tikhan zawi te khan tiang kan tia chuan a in rin kual zel a, a tawpah khan a in rin zawm ta a ni. Tichuan kan ram pumpui len zawng tur i ti mai ang, a ram ri tur a hlim thla kha min han tih tir phawt a. Tichuan tlang ata kan chhuk a, ram laili ah ram laili ah ram laili khawpui ah khan kan lut ta a ni. Ram laili khawpui ah khan kan lut a, chuan in pakhat hi a lo awm a, chu chu hmar lam hawi hian kawngkapui a awm a, chuan thut dawhkan pakhat leh thutthleng pakhat chiah a awm a, chuan Kawngka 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 puiah khan kan lut ta a, chuan anmahni min hruaitute kha an tel ve zel a, chuan thutthlengah khan min thut tir a ni. Anni chu tlanga an awm ang bawk khan ka ding leh vei a, an ding a ni. Tichuan ka hmaah khan pawn lam atang khan midangin vantirhko an ni nge mihring an ni nge lam chu ka lo hre ta hlek lo a, a lo kal a. Chuan ka hma dawhkanah khan ih map a rawn phar ta, ka hma dawhkanah chiah khan a rawn dah ta a ni. Phar zau tak dawhkanah khan a lo awm ta. Chu chu ka en a ni. Ka en ta tichuan kan rem map tur a kha. Chuan khatia kan en hnuah khan i a ram kha a map ka han en khan ka duh thu lo sam lo va, inbial deuh tak kha ni se ka duh a. A dung leh a vang a dung a dung lam leh a vang lam kha a inchen lo tlat mai. Inchen se kha ka lo ti khawp mai a mahse a lo inchen si lo a, kha kha ka lung kha a awi lo deuh hlek a. Chuvang chuan ka kut phah vei lam hian a a ram vang lamin a dung lam a chen lohna kha ka lo teh a ni. Ka kut phah vei lam bawk chiah hian a ram vang lam khan a dung kha a chen lo a ni. A nih chu. Aw tian sim leh hmar zawngin enga a chen teuh hle mai a. A chen teuh hle mai ka kut phah vei lam bawk chiah hian a nia tichuan ramri ramri tur zawng zawng kha ka thinlung khan a chhin chiah a chuan a pawi ka tih tak ber chu a inchen lo lai kha inchen se inbial nalh se ka duh kha ka duh thusam erawh kha chu a lo ni lo va mahse ka thu ni lo va tichuan eh khatia ram map ka en a ka duh tawk eh ka en hnuah khan i eh kan chhuak leh ta a ni kan chhuak leh ta khan i aw khatia a chhunga kan awm lai khan map ka en lai khan ram kil liah hian cross phun tur a ni an te tih chuan cross var hlak te tak te kha i an rawn keng lut a ni. Maw? Tichuan an rawn keng lut a, ka hma dawhkanah khan an eng lo a ni. Chuan khami eng lo takah chuan he cross hi ram killi-ah phun tur. Chuan a phunna bulah leh a eng loah ramri lungphun dah tur. Lungphunah chuan engmah ziah phal loh. Ram kil liah khan cross an phun ang a, chuan cross bulah khan kha lung phun kha an dah ang, chhim lamah leh hmar lamah engmah ziah phal loh. An te ti chuan midang kha pawn atang khan an rawn tir lut leh a. An lo lut leh a tichuan cross kha pakhat theuhin an keng a, chuan kha kha ka bula ding te khan a phun dan tur leh tih engkim kha an hrilhfiah a, tichuan an keng ta a, chuan kei keini keini kei kha chu Pawnah khan awm leh tawh a, mahse ka awmna kha tlang a ni leh nih loh chu ka hre lo, mahse ka hmu pha vek sia. Tichuan an han phun ta ngei a nih chu. Chuan a kil a bulah khan cross kha an phun a, cross ah chuan engmah hi a phal loh. Chutiang chuan cross pali kha an phun ta a ni. Chuan chumi hnuah chuan cross an phun kha tak hnuah chuan Umm, in atang khan keini pawh kha kan chhuak ta kha, cross an phun a khang engkim kha kan hmuh zel tak hnawh khan Mizoram dung tluan hi kal chhuak turin min hruai leh ta a. Amarawh chu ram laili bawr vel kan thlen khan thisen hi ka ngal rek thlengin ka dai tak avangin min hruaitu ah kha mite pahnih hnenah khan hei bak chu ka kal duh tawh lo. A awmzia ka hre tawh e ka ti a, a chutia a awmzia i hriat tawh i kal duh tawh si loh chuan kan tawp mai niang chuan tia kan tawp ta a ni. Chu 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 indona kal tlangin indona kal tlangin he kan ram leh hnam hi Pathianin a la la chhuak dawn a maw thlang lamah zau tak Chhak lamah pawh zau tak, saw lamah chuan tuifinriat a ni tih a chiang a. Chuan he lamah Manipur ram khi hmun thum an lo then a. A hmar lam ram kha a hmar lam mite hnenah, hmar lam mite chu Naga state in a ri tiraw? Naga a bet ang. A chhim lam ram, a chhim lam mite hnenah Mizoram a laiah Anmahni Meitei ho chan tur bial sawl den lo rin kual khung a, khi khi hmun thum an then ang. A chhan leh avang chu hetah hian an ziak ta a ni. Mizo history. Naga ho mau leh Tangkhul Naga te chuan i Mizo thlahtute, Naga te, Meitei thlahtute an sawi dan a inang chiah lo a. Mahse eng pawh ni se kan thlahtute hi unau an ni. Chuvang chuan Meitei marawh chu chu kan hriat angin Mizo chu a hnam nawlpuiin Mizoram chhung a ni emaw ni lo emaw Pathian ringtu Kristian ah kan inpe ta vek a. Tiraw, kan Kristian that dan leh khalam kha chu thu dang daih a ni. A hnam pum in Kristian anga chhal kan ni. Tichuan Naga ho pawh hnam pum deuh tho an ni ta. Sa 80 chuang Kristian an ni. Tiraw, unau zingah Meitei to rawh chu an unau te pawh hetah hian a hrilhfiah lehna kha kan ziah, a hnuhnung ah kan ziah leh tak kha. Anni kan unau te chuan i An pian lohna chhul pawmtute ram saw hmun thumah va then rawh u. Kha ta mi hruaituten an tih chiah kha chu hmun thumah an then ang a. A chhan leh avang chu an unaute Pathian khan zawmpui ve lo va. Hnam dang Pathian an eng lo ta tichuan an unaute pawh thah mang vek a, an ram pawh chhuhsak an duh ta hial a nih hi. Chung zawng zawng chutah hian a lo chuang leh ta a nih kha. Chutiang chuan i sawlai ram saw a nia ang a, chutiang chuan hetah a kan chan tur ram kha chu ti khan hei a chiang mai chho dawn a. Chulai dinhmun tlangpui a chu mi Kross a zawn chhuah Mizoram ka han tih hian a tlangpui chu a keng a nih ber mai chu. He milem be sakhaw lak atang hian a tal chhuak dawn a, amaherawhchu chu chu indona kal tlangin a ni dawn a. Chhak lam atang khian sipai nawlpui ralthuam tha tinre nen an lo chhuk a, eng sipai nge tih ka zawt lo va, min hrilh lo, ka zawt tlat lo vangin chuan Khawthlang lampang atangin chutiang bawk sipai chak lutuk, sipai nawlpui ralthuam tha nen India ram leh Mizoram chhungah hian an lo indo mup mup a, thisen pawh kha a luang nasa a ni. Ka kawng chu ni dai ti a mi kha. Aw aw, chumi kal tang chuan he ram hi Pathian a la chhuak dawn. Chuan chu chu Ka ha thil han dawn a, Pathianin a mite ni tura a hnam thlan. Tin hetah chi bul zawk kan awi emaw awi lo emaw, i awi leh kei a awi loh khan ko ri a tu teh vak lo va. I Pathian mi tam tak ten a Israel thlah kan ni e, hnam bo te zinga mi kan ni tih kha pawng hnial ngawt kha Pathian dawhna pawh ni mai thei. Chuvang chuan kha lam kha min an lo sawi ni pawhin Kohhran ang leh hnam ang chuan kan la pawm hauh lo. Amaherawhchu i kha lai emaw ka ziah pawh khan hei hi pawng hnual suat ngawt a, pawng awi lo ngawt tur pawh a ni lo va tih thleng khan ka ziak a nih kha. Chu chu Pathianin kan ram leh hnam hi a mite ni tura a dah A chanchin tha khawvel hun hnuhnunga hril tura a bel rual leh a mi ruata te kan nih tlat avangin i Hindu hnam dang sorkar dang milem betu sorkar laka tang chuan kan duh angin kan tal thei dawn lo, kan che thei dawn lo a chuvang chuan Pathian hemi laka tang hian indona hmangin min la chhuak dawn. Amaherawhchu chu chutah chuan i khalah hetah hian ka ziak a i Thenkhatin a hmun thum a then a hmun hnih an thi ang an ti tawl an lo mi tih te pawh min zawt a. A nia, hmun thum a then a hmun hnih zet Pathianin kan thih phal a, an thih chiah leh chiah loh lam chu ka dawng lo ve ka ti. Pathianin hmun thum a then a hmun hnih thleng kan tih phal khawp a, amaherawh chu chuan a awmzia zawkah chu A la chhuak dawn hrim hrim zawk a kha a ken a thu ken pui zawk a chu nia maw i eng indona hmangin a ni dawn chu chu chuta indo tur chu khawchhak atang a lo kal leh khawthlang atang a lo kal mahse eng hnam sipai nge an nih tih kha ka zawt lo a min hrilh lo ka zawh miau lo vang aw a nih chu chuan chu chu nia hei thenkhat ten Kan zawng nei ten then chuan China ten tia khalai kha chu i rin ve dan deuh te chu a ni. Ka rin dan pawh a ni aw, a rin dan chu rin thei a rin dan a nia, a chhan tak kha sawi a nih loh avangin te rawh anmahni tak kha. Thlang lampang a mi tur kha chu India kha nen tih kha rin ve leh thei mai a tiraw mawl takin. Marawh chu ka dawn danah khan chumi chu a ni a tih min hrilh lo a, ka zawt bawk lo. Aw a nih chu. Tichuan a nih leh kan map tur Zoram nakinah Zoram thar a nih hunah i ti mai teh ang a sawi awlsam zawngin maw i kan nih hun tur atana i khami i Flag a tih awmzia kha, flag hmun li ah a tar ta a. Kha kha chu awmzia awm nge chhinchhiahna hrim hrim atan lo hmang khalai kha? Cross a zawk kha a ni, cross pawh kha aw. A kha kha chu i khami ram huam chhunga kha Lalpa mite ram a ni tih entirna a ni. E aw, a ni chu. Aw, a ram chhinchhiahna tana a Pathian cross kha hman mai tana. A bulah khan ramri lung an phun zel ka tih kha. Aw aw. A nih chu awle. A awmzia tawk a chu hei hi Lalpan a thisena a lei ram Lalpa mite ram a la ni dawn Cross in a hung tlat Pathianin a voh bik anga a voh bik pawh hrem an tul chuan a sawi sa nasa tho tih ka hriat duh. A dik chiah tawh rawh. Israel ho reng a ti rawh. Tichuanin a nih leh khalai kha nia khalai Pathian a hmuh tir dan che kha chu indona kal tlang kha a ni phawt ta a. Tichuanin i a then chumi hma te pawh nia chumi hnu te pawh khalai kha ka hre thei lo tam tak hian hei lir nghing kan han tih hri kan han tih ang chi te pawh kan zawl nei thenkhat te chuan an lo sawi a ni. Kha lampang kha hmuh tir ve a che. Kha lampang kha chu kei chuan dawn ka nei ve lo. Khalai i indona hmanga ram lak chhuah tur laia kha ni mai ta tawh. Aw chu rambuai pawh khan ka thih loh tur thu kha ka dawng a, Pathian khawngaihna in i ka thi lo a, helai pawh khan mi tam tak chu an thi dawn a ni. Kei pawh kha ka thlen dawn leh dawn lo ka hre bik lo va, kha kha chu maw amaherawh chu eng pawh ni sela indona hmangin indona nasa tak hnuaiah kan ram hi a lut dawn hrim hrim a, chu chu khawchhak atanga lo kal leh khawthlang atanga lo kal, kei pawh ka rin dan mai mai chuan min hrilhfiah loh nain China leh India hian indo anga chumi karah chuan i a chhan chu ah a khami hnuah khan i India ram hi a darh nuai tlat a ni, chhim lampang saw pawh saw Indian Peninsula pawh saw ram thar a piang a, khatiang kha a awm tlat a, chuvang chuan India ram hi a keh darh dawn a ni. Tin khi Burma ram te pawh a keh darh dawn tih te hi an lo sawi bawk a, chu chu kan ram riah khan tel miau chuan a keh darh dawn a ni mai ni tiraw? Ka hmuh dan kha chuanin a tirah chuan Phaizawl chinah khian a kal phawt a, khawchhak lamah. Amaherawh chu thil kha an ti nek nek a, an ti nek nek a, khitah Chintuin lui bul thleng khian a tawp lamah chuan a han huap. Amaherawh chu tirah chuan a ni lo. A ni lo aw. A nih chu. Engemaw chu khilai khian in chu chu awm dawn a ni maithei. Mahse a hrilhfiahna leh engmah ka dawng hran lo a, ka sawi thui thei lo ka. A nih chu. Tichuanin. Thawk leh khatah a pumpui kha a fihlim nghal vek dawn lo ka tihna a nih chu. E zawi zawi muang deuh ka tia kal tur. Zawi deuha kal tur chin an awm. Aw a nih chu. Nia i kan ram buaina tur kan ram buaina i tuna lo thleng mai tur hi a then hian an sawi hnaih viau tawh mai a. Kum hnih khat bak a ni tawh lo ang tih te an sawi a. Khalai kha a hun tur deuha kha sawi theih dan te awm em? E khai engmah kei chuan ka hre lo. Hei tuna mite ho han hi sawi hmang hi chuanin a hlat vak pawh a rinawm lo va, i kha lampangah kha chuan engmah dawn ka nei lo a, amaherawh chu i helai South East Asia han che vel en te hi chuanin ngaihdan leh thlir dan te chu a awm thei mai ang a, mahse khati zawnga dawn engmah ka nei lo. A nih chu hemi a ram leilung han thlir hian thil kal dan phung chu a hmuh theih a man thei a ni tih kha a chiang mai a ni tawh han sawi hlat emaw han sawi hnaih tum vak ai chuan a in mung chho mek a ni tih kha chiang tawh a. Mung chho mek a dik ang tih hi chu ring ve phawt mai la maw mahse chumi tikah chuan chu chu lo thleng tih zawng leh khatiang tak kha kei chuan ka dawng lo a khawchhak Khawchhak atanga sipai lo kal leh khawthlang lam atanga lo kal kha India ram leh helai Mizoram chhung ngei pawh an lo indo a, chumi indo reh hnuah chuan kan ram hi a lo zalen chho ta a tih kha a ni mai a, tin a tir phatah chuan ka sawi ang khan a khawchhak lampangah khianin a nakina englo tur kha a tirah chuan a lut nghal lo ni mai awmah ka ngai a hmuh danah chuan. Thil dangah kha chuanin a tirah harsatna awm ka keimah hmuh ve danah kha chuan ka hre lem lo. A nih chu. Tichuanin Pathianin a hmuh tir, thil a hmuh tir che, thil tam tak a hmuh tir che, chu chu a dik zia tilanna tur atan. ram buai i lo hmachhawn tawh a, kan lo hmachhawn tawh a tiraw? Chuan chumi zawh Manipur buai tur te pawh khi a lo hmuh lawk tir tawh che a, chu chu tunah hian kan hmachhawn mek chu a ni ta a. Chuan Bangladesh lampang te hi engtin nge kha lampang kha? Bangladesh eng Bangladesh ram khu i hemi Bay of Bengal Sawta Indian Ocean atang Bay of Bengal khu nakinah te ka englo hmuh danah chuan tuilian a rawn phei a, chuan Bangladesh Bangladesh ram a chuan hnuai leh Assam leh Tripura chuan hnuai tlem a zawng leh West Bengal ram tuifinriat chhunga pil ta engemaw chen an awm. an lo chhuak leh tawh lo. Tichuan tikhan ram kha a insingsa ta a, chuan chu chu eng nge ni helai helai bawr vel ka hmuh dan a chu ni mai. Hemi Indian continent helai khawchhak bawr Assam ram Assam ram ram eng emaw zah a chim pil a, tuifinriat ah A lo lang leh tawh lo. West Bengal ram pawh eng emaw chen maw? Chuan khulaia englo ho ram a chim pil bak ho kha an inhlawm khawm a, chu chu bansawm nei bansawm nei Pathian ring lo mite ram kha i a bak zawng khan hlawm khatin an awm. E, a nih chu. Chu chu eng nge nia hrilhfiah dan chiah chu ka hre lo va, eng pawh ni sela, Assam ram tlem te, Tripura ram te, West Bengal ram te, Bangladesh ram ni sa te ho hi pum khatin an la awm dawn a nih hmel. A nih, a nih chu. E, a ngaihnawmin a sawi tur a tam hle mai ke pawn zawh tur che ka la ngah a, amaherawh chu kan titi rei ang reng tawh a, chuvang chuan vei khat a tih teuh kha a fin thlak loh mai thei a, chuvang chuan a takin a hran pa te pawn kan la ti leh tur a ngai ta ila, kan hma bak tam tak a la awm a, tah chuan a hnuhnung lama zawhna atan kan zawh leh duh che chu i he hun hei kan ram i sawi leh sawi hnu mi tam takin an awi a, then an awi loh lai karah hian i Pathian kan zawh lei thenkhat ten chumi harsatna chu pawh lo thleng mahsela i inhumhimna tur thu an lo sawi thin a ni. Chu chu khalai kha nangmah eng nge i hmuh dan lai kha? Kha tih zawng lampang inhumhimna tur ram chu ti kha ti, chu lamah chuan kal rawh u tih leh khatiang chi kha chu kei chuan inhmuh leh dawn ka neih ka hre lo. Khati lai englo deuh ngawr ngawr ah kha kei a chan ve chu ni deuh mai. Aw. A ni leh a ram thar lampang hemi khami hun independent a lo zawh tawh hnu ram thar lampang hi eng nge a hmuh tir che em? A. Chuti lampang chu engmah ka la dawn belh lo reng reng. A area leh a insik saka a lo pian chhuah dan tur a tlangpui a kha tuna min dawn tir chin chu ni maiin ka hria. A awm chho zel dan tur chu ka hre lo. Aw, a nih tak chu. E, a hun tha tak kan hmang thei a lawmawm hle mai a hei vawiin ni a hun chep tak karah min han kawm hman a ka lo hle mai a i Pathian in rem a tih chuan ni dangah te pawh kan la ti leh tur a Pathian thu thu nia maw Pathian thu la tih te chuan ni e kan eng lo zel dawn nia. Thirtu ten vawiinah Pu Lianthanga Pu Liana kan han kawmna hi in lo bengvar pui a ngaihnawm in tih kan ring a nakinah zawhna i lo nei te a nih phei chuan comment ah te lo dah ula nakinah kha kha kan sawi chhunzawm leh turah te pawh ngai a remchan dan a zirin tin nakinah Israel hnam beram bo te hi kan ni chi em tih te pawh kha ka la sawi dun turah ngai ila tiraw khalai te pawh kha luh thu ka chak awm khawp mai a tin i lo buaipuina ram thim veihna kawngah maw China ram leh Taiwan lampang thlengin sul sutu i lo ni te pawh kha a lawmawmin a fakawm ka ti a tin i ram te pawh kan luh chho hunah ai nasa zawkin khawvel tan kan la kal dawn niin kan hria a tiraw a mi te a min pawm tlat chuanin duty tih tur chu min pe ngei ngei ang tih kha ring bawk ilo maw? Nia, a Taiwan te China ram te pawh a khawvel pumin kan la hma bak tur a la ni tur a ngai ila. Ni e tiraw. A tha nge. Pathian rem a tih nih chuan hun tha min a pe leh tur a ngai ila. Kan channel te min lo thlir sak thin avangin lawmthu kan hrilh chauh a. Kan ram awm dan tur Pu Zaliana Pu Liana nen kan han titi vel a te kha intan bengvarna a lo nih ngei kan beisei a, inzavai chungah lawmthu kan sawi a ni.